35% la an awm a nih chuan chhui chhuak a a tul ang a, dan bawhchhetu chu hrem turin CBI leh ACB ah FIR kan theh lut a ni. Inchung mai la ni lo social media thil tam tak kan hmuin kan hria. Chung ang zawng zawng chu Zoram mipui ten a aw chauh a ni, a tak kan hmu lo an ti a. Press conference ah thil awm dan zawng zawng chiang takin kan sawi a. A pawisa va petu zawng zawng ten an pek dan zawng zawng report tun atanga rei lo te ah hian LPS ah a full in in hmu thei ang. Chutiang ang mi chu court a kal reng tur leh thubuai nei reng tur MP nei hi Zoram mipuite hian Kohhran mipuite min zirtir dan a ni lo tih kan hria e. Chuvang chuan candidate tur hian chuanin Uluk a ngai a, Mizoram hian MP Lok Sabha pakhat chauh kan nei a ni tih mai mai a thiang lo. A chakna zawng kan aiawh hian thlan a hun lo a ni. Chuvang chuanin time tested kan tih ang, a huaisenna te, a thahnem ngaihna te inpekna kan hriat Phuke Vanlalvena i vote ila kan tisual lovang tih hi vawinia hian kan sawi duh. a ni. Chutih lai chuanin party thenkhat chuanin thahnem ngai takin an campaign emaw kan ti a, thahnem ngai takin party tam tak campaign in kan hman hlel a ni. Chutih karah chuanin field chhungah ball kan um a, pet goal tumin thahnem ngai taka kan beih tauh tauh laiin party thenkhat party pakhat chuanin field pawnah ball liam Char tumin a lo um ve char char a, an candidate te chu ni min piah lawk a te court tualah kan hmu a, chutiang ang chuan an mahni leh an mahni pawh an inring hlel a ni. Chuvang chuan phurna a awm lo hi chuan party ah a chak thei lo a ni. Kalphung thar ah kalphung thar zia kan hmu lo a ni tih a chiang em em mai. Chutiang ang karah chuan keini chuanin kan zawn hi Mau ruangi ni kan zawn ni. Party thenkhat chuanin mau ruangi maw an zawn an ti a, social media kal tlangin bing tai zawk in zawn tiin an han hrilh a, anmahni ngei pawn mak an inti a ni. An ti fu lo a ni. Ti fu lo tam tak an sorkar chhungin an nei a ni. Da policy an ti a, cheng vaibel chhe 150 zet mai mnf sorkar laia kan lo dah. ACDP beneficiaries a chanvo tur vawinia chuan thlai thar lei nan hmun phiah hmarcha te lei nan kan dah thang e an ti a, vawinia an lei thu kan hre lo. Financial year kal ta sum a ni. Chutiang ang chuanin a mak khawp mai. State Women Commission Chairperson tur chu kum 65 thleng a ni thei e. Kum 65 a tlin chuan a nih theih tawh lo ve. Tiin March riat 2024 khan appointment an pe a ni. Chutah chuanin. Chu appointment an pek a chu tah hian kan hmu a. Kum 2016 March 31 khan kum 60 a lo tlin tak avangin sorkar hna atangin a chawl e tih order an chhuah a. Tunah chuan kum 68 mi kha kum 65 tling tawh te tana Service theih chauh tura kha kalphung tharah chuan an duhsak zawng te chu an duhsak ngar ngar mai. Engtin nge kan Chief Minister khan session-ah a tih? He thil hi birth certificate pawh kan kawl e a ti a, sorkar record-ah 2016 a pension tawh kha engtin nge kum 60 kum 65 a pelh daih lo tih hi kan zawhna a ni. Chu chu kalphung thar zia a ni. Chu mai a la ni lo. Tunah hian Free Movement Regime, Burma unaute nena kan inkalpawhna te, kan mamawh chi hrang hrang kan lak luh theihna chhiat ni that nia kan unaute nena kan inkalpawh thin chu hria tumin Central sorkarin hma a rawn la. Kan bang ngang a ni. Chutah chuanin border fencing a rawn ti leh bawk. Party hrang hrang leh tlawmngai pawl ten kan duh loh thu kan sawi mek laiin kan Chief Minister Delhi zuk dawra zin report ah chuanin ka thianpa Civil Service a ka batchmate hianin External Affairs Minister ni nangin tha takin min lo dawng sawng a, Free Movement Regime hi chuan hlih ka ring lo, Border Fencing pawh hi an ti rinawm lo ni tiin January ni ruk 2024 Press Conference ah khan a sawi a ni. Chutiang ang chuan Assembly session ah pawh Free movement regime hlih duh lohna te, border fencing duh lohna te official resolution session ah pass a ni a, kan thla a muang a ni. Mahse mipui, Mizo mipuite kan thla muang sual ta deuh em ni chu aw tih theih. Nimin bia lawk April ni 11 ah kan Chief Minister thianpa Aizawl ah a lo kal a, bjp Minister chhuan vawr a ni, mithiam a ni a. Chutah chuan a thu rawn sawi chu ram venhimna atan Free Movement Regime hi hnih a ngai a, ram himna atan Border Fencing hi a tul a ni tiin vanglai ni ni 12 chhuakah khan rawn tarlan a ni ta. Kan Chief Minister nen chhun chaw an kil dun a, kan Chief Minister in Twitter a a rawn tweet ah chuan hlim takin ka batchmate Civil Service a mi nen chhun chaw kan kil a ni a ti a, engatinge ram leh hnam nu leh pa nih a va tlin lo ve? Bjp pachal a ni a, engang thil pawimawh nge a sawi a sawipui kan hre lo. Chutiang karah chuan Free Movement Regime hlih duh lohna te, Burma fencing duh lohna te a thlen ngei kan lo beiseh tehlul nen. He hnam hi insuihkhawm ila, he hnam hi rorelna pakhat hnuaiah awm ila tih hi Zofate hmathlir a nih mek laiin a va beidawn thlak em? Chutih lai chuan an campaign-ah sum leh pai an neih loh thu nasa takin an sawi mek laiin sum leh paiah an harsat thu hmuh tur a awm bawk si lo. Nikum mla election-a sum leh pai nawn nei ta viau a BJP-in a rawn tanpui nia sawi te pawh kha Vawiini thleng hian sawifiahna kan la dawng ta lo, kan la hmu ta lo a ni. Chutiang karah chuanin he kan sorkar hian Laiking ang mai lehlam a awr dawng lehlam a awr sen angin Zoram mipui hma tiang hian lem a chang kual mek niin kan hria a beidawn thlak a ni. Chutiang ang chuan ram inri nei mahse hnam inri nei loh zia chu Pu Keva Lalvena atang hian kan hmu a ni. Pu Keva Lalvena na. Manipur kan unaute Burma mi tih an sawi duh lohna Parliament a theihtawp chhuah a lantir te hi kan chhuang a si, kan ngaisang a si. Vawinia hianin kan Chief Minister in kut vung ber bur ke vung ber bur a tih kan Police huan vawr tak tak te hi keini chuan kan chhuang che u. Kan ngaisang che u kan police te hi nangmahni avangin kan mut a tui a si, nangmahni avangin kan ram hi a him a si. Chuvang chuan kut vung ber bur kan ni emaw a vung lo pawh ni se, nangni hi Zoram hmangaihtu kan hnam pasal tha te in ni tih kan hria. In vote thla hunah pawh in vote na tur chu Delhi tlang thleng a inthlavang hauhtu in ti sual lo ve. Hal in thla hi ti sual lo e tia huaisen taka tang ngamtu Pu Ke Van Lal vena chhinchhiahna symbol ah hian in vote ngei ang tih rin loh phal chi pawh a ni lo a ni. Chuvang chuanin naktip maiah Zoram mipui ten vote kan thlak dawn. Kan ram, kan hnam, kan sakhuai vawi nge hian a dam em? A him em? Chumi hnam damna tur chuanin Pu Ke Van Lal vena kan vote hian kan inchhir lo vang, kan lawm ang, kan hnam hi thla muang ang. A ni lo zawk, candidate dang kan thlan tlin hlauh erawh chuanin MP hmu tura kan kal pawn vawiin chu a court date a ni, kalna hun hmuh theih a ni lo, court lama a kal dawn tih te bak kha chu chhanna tur a awm lo vang. Chung chu Kohhran miten a min zirtir dan a ni si lo. Kan ram hruai tur chuan mi tha, mi dik, Pathian ṭi mi, thang chhuak ila kan ti sual lo ang tih kan sawi duh a ni. A tawp bera kan sawi duh chu. He ram hi kan ram a ni. He hnam hi kan hnam a ni. He hnam kalkawng hi vawinia kan sial mek. Eng kawng nge kan zawh zel dawn tih hi ngun takin ngaihtuah. India rama MP pakhat chauh keini chuan aiawh kan tir thei. Kan tihsual erawh chuan kum nga chhung kan tisual dawn. Kan inchhir ngawt ang. Chumi kan inchhir lohna tur chuanin Zoram mipuiten kan aiawh dik tak MP thlang chhuak turin inbuatsaih ang u. Zoram dung leh vanga campaign in rim takin party mipuite Zoram mipuite kan campaign chung ang karah chuanin Thahnem kan ngai. Engmah harsatna vawini thlengin tawk kan awm lo, kan lawm, kan Pathian chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Chutih karah chuan mnf mla te, kan MP te, kan AMC a kan Mayor leh thawhpui Deputy Mayor te, Executive Corporator te leh Corporator te, Party worker te inthawhrimna hi a thlawn lovang tih kan ring tlat a ni. Chuvang chuan he hnam, he ram hi Mizote ta a ni tih hre rengin theihtawp chhuah ngaihtuahna fim rilru fim nei chungin Pu Kevan Lalvena kan hnam aiawh a ni tih hriain a chhinchhiahna arsiah lo vote vek turin Zoram mipui zawng zawng te mnf General Headquarter aiawhin ka sawm cheu ni e, ka lawm e.